Kan relna a rei tawh a, marawh chu zaninah hei rei tak han sawina chi a ni tawh lo a, kei leh kei lo angin ka inbuatsaihna hrim hrimah hian darkar khat ai rei lo chu ka sawi ang tih hi ka ngaihdan ka lo inruahman dan deuh a nia, rei tak sawi ka tum a ni hrim hrim a zaninah amarawh chu hei hun te unau Marimi bulah pawh ka tia. Thlarau boruak te awm loh leh Lalpan rem tha min ruat sak a nih chuan zai rawngbawlna te pawh awm thei tur a ngai ila. Tema rawh chu zanah kan inbuatsaihna zawng zawng a tawp ber chauh tawi te tak tak kan sawi ang a, marawh chu zai rawngbâwl tur erawh chu kan inbuatsaih sela a tha ten kan ring a ni. Kan lo inhrilh ve tawh laklawh sia. Tih leh loh kha chuanin fuh lo vang e. Pathian thu thianghlim kan chhiar phawt ang e. Timothea hnena mi thianghlim tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bungli changa thu mai te hi kan chhiar ang e. Nang erawh chu eng kima fimkhur la, hrehawm tura chanchin tha hriltu lam hna thawk la i rawngbawlna kha hlen rawh. A thu thianghlim kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Le, unau nu Maremi kha Lalpa fak leh chawi mawi na hla sa turin kan lo sawm ang e. Kum a lo thar a, kum khat in kan upa hret chauh mai a, thil thar teh vak hi awm chuang lo kum a thar a, kan Pathian thu erawh chuan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh se tiin. Kan rilru hi thar awmin lo danglam sela. Nikum lama inkhawm tam lem lo ten inkhawm tam kumah hmang ila, Bible chhiar tam kumah te, chanchin tha rawngbâwl hna thawh tam kumah te kan rilru a tharin lo danglam tawh zawk sela kuminah hian chutiang tur chuan Kohhran hote kum tharah chuan inbuatsaih ila, keipawh kumin Dar 12 rik hma dar 12 an pelh hret tah khan kumin chu thlarau bo senkhawm hna thawhna kawngah thahnem ngai leh zuala thawk turin ka intiam a ni. A eng ang zawngin nge ka thawh anga phei chu ka hre lo, sum leh pai ka phak tawkin nge, tawngtaiin nge, keimah kal chhuakin tih erawh chu Lalpa thu thu ni sela, thlarau bo pakhat tal pahnih tal tunah hian seng ka tum a ni. Chutiang tur chuan kan rilru a thar awmin lo danglam theuh ila ka va duh em. Chawhnu inkhawm ngai lo te pawh chawhnu inkhawm nan kum thar hi lo hmang ila ka van duh em. Chawhnu inkhawmah te nilai zanah te inrinni zanah te Kohhran ho member hei zat mai hi khawr lek lek a kan awm chang ni te awm thin. Chu maw chu nang leh kei va kei kei chauh hi a mawhphurtu kan ni. Helai hian Lalpa faka chawi mawi turin Lalpan hriselna tha min pek lai te an theih ka tawp chhuah turin Kohhran hote kan insawm duh a. Kan dam lai ni te a la tla ang a rei lo te a kan that lai hun te hi a la ral mai dawn a ni. Chungte ni vang chuan kan that lai hun hi Lalpan a duh a, nizanah Unapa Evelyn awm an hnen atangin that lai te u, in that lai hun chen ula tih kha a rawn sermon a nih kha. A tha zawngin chen ro a ti a ni, Lalpa fak a thei pa tawp a lam a, Lalpa tan a rawn bawl a, Lalpa tan a theih tawp chhuah turin thuhriltu hian min rawn hrilh zawk a ni a ti a, kha thu kha a va ropui ka va han ti em. Chumi tu chuan kan tha lai te pawh kum a thar a, kan rilru thar a awm a lo danglamin Lalpa tan a theih tawp a, Lalpa fak leh chawimawi tam kum lo ni sela, Lalpa rawngbawla kan feh chhuah tam kum te pawh lo ni rawh se. He khawvel duh dan mila Kohhran thalai hruaitu, LAD hruaitu, Kohhran hruaitu ni lova Pathian thu mil zawk a, Pathian thu nen a inmil zawk a, Kohhran hi hruai turin tumin chu kan rilru tharawmin lo danglam teh ang u. Chutiang tur chuan theih tawp in chhuah tlang ang u. Ni 24 zarah Unau Pakel Lalmalsawm a hnen atangin Bethlehem i pan ang u tih thupui hmangin sermon kan ngaithla a. Ni 25 ah kan Kohhran Chairman. Upa Manuna hnen atangin min chhan dam turin a inngaitlawm tih thu hmangin sermon kan ngaithla a, khang te kha thui tak han sawi chhunzawm hi van chak awm em? A hmingah te pawh Lersia tiin ka phuah nghe nghe hei. Kan Lersia, kan kohhran chairman hi Lersia tia ko mai te hi ka duh tawh a. Ani nen hian pa sengel tak, pa tur chhel tak kan nia. Upa Manuna hi mi tlawm ngai mi tur chhel, amaherawhchu chu Lalpa lama tap belh em em mai hi a ni. Kei pawh hi ka ni, khawvel thilah hi chuan ka sehhel ve a ni. Amaherawhchu chu Lalpa thlarau lampang hnathawhna erawh chu ka mittui te a tla ve zung zung mai a tiang chu kan ni. Kan Kohhran Chairman hi va fak awm thin em? Amaherawhchu chu Lersia teh khin thu atanga hnuk ulh kha chu hma deuh hma deuh an tih kha chu awm viau tho a, a hnuk kha duh ai khan a dulh hma hret ta maw ni te khan an lo ti deuh a. Chuan Ni 25 zanah unaupa OP hnen atangin Marin ka nunin Lalpa chawimawi a tih thu hmangin Pathian thu kan ngaithla a. Tin, ni 26 zingah kan tirhkoh rinmawi hnen atangin Thlarau leh tih tak zetin Pathian che bei buk turin tih kha khang thu hmang te khan Pathian thu te kan ngaithla a ni. Tin, keimah rilruah tak pawh hian zanina ka sermon atana ka inbuatsaih thenkhatah te Hmeichhia, he khua kher lo pawh, Jerusalem khua kher lo pawh pa chi bei buk hun hi a la thleng ang tih keini Zentel te hnenah a lo thlen dan te hian sawi vak mai te hi ka chak a, sermon leh hunah chung chu Lalpan rem a tih chuan kan la sawi ang. Tin, zanah unaupa Zohminga hnen atangin Greek mitena Philipa hnenah, Lal Isua min hmuh tir rawh. Philipa kal tlanga Lal Isua hmuh an dil thu te kan ngaithla a ni. Amaherawh chu Greek Greek te khan Lal Isua hmuh an duh a, Zentel an ni. Zentel ten Lal Isua hmel hmuh an duh a ni. Amaherawh chu Philipan Andria a hrilh a, Lal Isua chhanna te kha mak a ni, khang te pawh kha nakinah sermon tlak a la ni. Tute emaw kal tlang hian, keimahni kal tlang hian miten Lal Isua hmel an hmu ve ang em tih kha Unaupa Zohminga hnena thupui kan ngaihthlakna te nia a ropui thin hlawm a ni. Dindi 28 ah Reverend Luthan Pan hnen atangin zing chhun zanin Pathian thu ropui tak tak te kan ngaithla a. Dindi 31 zanah Unaupa Biaksa Ni 31 zingah Unaupa Lalbiaksanga hnen atangin Pathian thu chhuak reng reng thil ti theih loin a awm lovang tih thu hmang ten Pathian thu kan ngaithla a. Tin, Reverend Parte hnen atangin Pathian thu tha tak tak te kan ngaithla bawk a ni. Tin, ni 31 ni 31 zanah kan Pastor hnen atangin Pathian thu tha tak tak kan ngaithla a. Tin, nikhat kum thar nia kan tualpa ram chhana hnen atangin ka ram chhung kum zawng zawngah chuan zawi tein ka kal dem dem tawh ang tih Lal Hezekia chanchin hmangin thu Pathian thu kan ngaithla, Pathian thu ropui deuh mai te kan ngaithla a. Tin, Unaupa Virian zual hnen atangin nikhat chhunah Rom bung 12 chang 20 thu hmangin Pathian thu ropui tak mai kan ngaithla a, ani hnen atangin Pathian thu kan ngaihthlak te ropui a ni. Tin, ni hnih Ni hnih zanah, ni hnih zingah kan tual upa Parte hnen atangin Johana bung thum chang li leh chang a thu hmangin Pathian thu kan ngaithla bawk a. Tin, ni khat zanah khan unaupa Mafela Hnen atangin Numbers te bung 20 chang nga thu te, Deuteronomy bung 11 chang 11 leh chang 12 thu, Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga tawh thlengin a fu reng thin tih hmang ten kan ngaithla a. Tin, ni hnih thla khat zanah kan senior upa ram fan hnen atangin Isaiah bung 66 chang khat thu te, Luka bung 15 chang 18 thu, Atanga fapa tlan bo thu hmangin Pathian thu tha tak tak te kan ngaithla a, tin kha kan sawi ang tak kan sawi tak. Unaupa Evelyn Rinawma nizan atangin nizanah a thusawi kan ngaihthlak kha thuhriltu bung 11 chang kua te Hebrai bung khat te rawm leh kha thun atang ten Pathian thu ropui tak tak te kan ngaithla a ni. A hlawk thlak a ni nizan kan thu ngaihthlak te. Tin vawiin chawhnuah Unaupa RC Lalbiakthanga hnen atangin Isai bung kua chang ruk thu kan tan naupang a lo piang a fapa pekin kan awm ta. Kan Pathian Lal Isua a lo pian dan te, kan chhandam kan chhandamtu a nih zia te vawiinah kan ngaithla a ni. Khang zawng zawng thu hmang khan Pathian thu ropui tak tak kan ngaithla a, Krismas kan hunpui chhung zawhah keimah ro keimah ro roah Kohhran tual chhung te ah te ka rawn inkhawm ang tia hun ka lo insiam ruk ve lai a nih kum a nia amaherawh chu a tawp khar nana Kan hotuten duhsakna min hlan a, chhuak hlei thei miah lovin ka chhuah chuan ka then thusawi ka record anga then thusawi ka record lovanga lungawi an awm anga lungawi lo an awm ang tih kha ka hlau deuh bawk sia. Chungte ni vang chuan ka chhuak ngam ta lo va, unaupa Zohming erawh chu unaupa ve ngawih ngawih ni vang khan vui viau mahse ka hlau vak lo ka ti kan chhuahsan lui hram a, zan khat kha chu kang kha a ni mai a. Khang thu ropui tak tak kan ngaihthlak te khan ngaithla liam mai ni lo kan thinlungah vawng tlat a, Lal Isua lo kal leh nghak tu ah kan nunah chakna thar min neih tir tu atang se ka va duh e. Tin Timothea hian Timothea hnenah hian tirhkoh Paula hian a hun hnuhnung lama lehkha thawn a ni a, Tin Timothea hnena lehkha a thawnnaah hian thla tubul lampang chhuina te thawnthu lampang ngaihtuah te khan heng an hun laiah hian Efesi Kohhran te pawh hian nasa tak hian an lo awm reng ni tur a ni. Chung inhnialna te chuanin fuih la theih pa tawpin tia nang rinna ka fa te te a puitlin lo hi a hlau em em a ni. Chuvangin thu chu hril rawh a hunah te hun lovah te hril rawh. Tia tunlai khawvel mil a nih a rawn sawi tak a ni. Kan tunlai khawvelah hian te ro thawnthu lamah kan beng te a lo za zo ta. Mistiri te pawh an mamawh a tam ta tirh u, pasal tha ngaihthlakna ngai u, u far te ngai tawh. Chutiang vel chu kan ni tawh a ni kan tunlai khawvel. Chung te ni vang chuan a hunah te hril rawh a hun loah te thu chu hril rawh a ti a ni. Hmana kan thu hrilh che kha a ti a ni thin a. Mi thianghlim tirhkoh Paula hian Lal Isua thihna leh phurna leh thaw lehna chanchin tha hi a hrilh a, Timothea hi he mi kawngah hian a puitling rawng tih hi hlau em em a fuih thin a ni. Chu mi chanchin tha neitu Pentecost mi, Mizoram UPC Pentecost mite, Kan rawngbawlna hi kan hlen a ngai a ni tiraw kum tharah hian kan rilru a thar awmin lo danglam turin kan rawngbawlna i hlen ang u hmiang. Khuang vua bin ruat a nih chuan khuang vua ila kan hun a lo chhuah chuan theih pa tawpin thahnem ngai takin kan hun ah khuang vua ila. Hla hriltu pawhin chutiang zelin Thuhriltu pawhin chutiang zelin kan tantu pawhin chutiang zelin kan rawngbawlna tura Kohhran hoten kan ko an dah apiangah hian theih tawp kan chhuak kumiah hian kan rilru a thar a lo awm a dang lama kan rawngbawlna hlen turin ka insawm duh a ni. Theih pa tawp kan chhuah ngai kum a lo kum bulah hian kum hluia kan tih ngai loh tha tha kum hluia kan tih ngai loh biakin then tha peih lem lo Sunday chauh a awm tih ringawt te pawh hi a fuh ta lo tirh u. Amaherawhchu tha e Sunday ah tal kan lo rawn awm hram hram a. Sunday chauh kan la inkhawm hram hram te pawh hi a hlu. Amaherawh chu chung zawng zawng te chu a ai tam leh zuah na ni lai zan te inrin ni zan te Sunday chawhnu te khawlai kumin chu Lalpa fak leh chawimawi nana dam dam ka nih chuan ka dam a nih chuan theih tawp theih Lalpa fak leh chawimawi nan ka hun leh ka tha leh zung te hi kan seng teh ang tiin tan in la sauh sauh teng u kumin chu tirh u. Kan khawvel hun leh ni te hi a va chhe em? Nimin piah mai ah pawh Mexico lir nghing te khan nasa a ni aw. Kan ramah kumin chhunga India ramah chhiatna rapthlak tak tak thleng tur ten a la rawn ni leh nghal. Engtik ni ah nge kan Lalpa hi lo kal dawn kan hre si lo. Engtik ni ah nge ka nunna hian mual a liam dawn kan hre si lo. Chungte ni vang chuan kan that lai hun. Lalpa fak leh chawimawi theih tura kut ben na tur Lalpan kut benna tur kut min pe a nih chuan kut beng mai ila. Larna tur ke kan nei a nih chuan theih pa tawpin Lalfa pakin Lalpa fakin i lam mai ang u hmiang. Kan that lai hun te i rei ta lo. Kei pawh tleirawl te emaw ka intih chhungin hei kum 60 kan hnaih mai dawn. Chung te kan ni. Chung te ni vang chuan kan that lai hun hi rei lo em em mai ni. Mahni lawk emaw kan intih chhung khan kan dam chhung chan ve hi chu kan thleng tawh hrim hrim. Engtik ni emaw chuan He khawvel hi kan chhuahsan ang a, kan zatuan hmun tur hi kan la pan dawn, kan za vai hian engtik ni emaw chuan chung hun te chu a la rawn thlen dawn avangin kan that lai hun Timothea hnena tirhkoh pawl a na lehkha a thawn Chanchin tha hril lam, chanchin thu hriltu lam hna thawk lei rawngbawlna kha hlen rawh a tih hi kan thinlungah vawng reng ila. Kumin chhungah chanchin tha rawngbawlna thawhna kawngah tawngtaiin chanchin tha rawngbawlna i thawk thei a, thil pekin chanchin tha rawngbawlna i thawk thei a, nangmah kal chhuakin chanchin tha rawngbawlna i thawk thei a. I engemaw zawng ber tal khan thlarau bosen khawm hna thawhna kawngah chanchin tha rawngbâwl hna thawk turin thahnem ngai takin kumin chu hun in hmang dawn teh ang. Kum bul atangin intiam fan fan vek ila, kha kumin tukin kan Sunday zing thawh lawm te kha a va ropui em. Sunday zing thawh lawm kan bul tanna chuan a tam ber kum em mawn chu ka la ti hiar a, kum bul sum leh paiah chuan theih tawp kan chhuah ang, sum leh pai rawngbawlna atangin theih tawp kan chhuah ang a, amaherawh chu Kei taksa hi inhlanah Lalpan min ngen zawk a ni. Nang leh kei hi Lalpan min ngen a, nang leh kei hi Lalpan min duh a, a rawngbawla chanchin tha rawngbâwl hna thawk turin min duh a. Chu hun te chu kan that lai huna Lalpa rawngbâwl tur hian kan insawm tak meuh meuh a ni. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a ka hun kal tawh te tawi te kan sawi leh ang a ka inbuatsaihna pakhat tawi te tak tak kan sawi ang. Tah hla bung thum Tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a lo ni tih hi keimah hian eng lai pawh sermon hi ka duh mai ni. Ka khawvel nun ka chhut let thin, ka hun kal tawh zawng zawng te ka lu ka chhut let thin. Lalpa min hruaina te Lalpa ka vah bosan a khawvel thil a ka tlanna zawng zawng te hi ka chhut let thin a. Lalpa tan hi chuan mi chim awm, he khawvel ta hi ka seng tawh mai anga tih tur khawpa Lalpa tlan bosan chang hi ka van ngah em. Amaherawh chu Lalpa zah ngaihna lo lang thin a ti rawh u. Nang leh kei hi Lalpa pawi khawih hian hun tam tak vawi tam tak Lalpa pawi khawih hian kan nun kan hun hi kan lo hmang thin ang ti rawh u. Amaherawh chu Lalpa zah ngaihna kan chungah lo lang thin a, i boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna lo ni a leinatna te chu ka ngai loh avangin tih hi kan ka nunah hian lo ri ring thin. Khawvelah nasa takin Lalpa ka tlan bohsan thin a, khawvel sum leh pai um ten Lalpa ka tlan bohsan thin a, Lalpa fak leh chawimawi tura insiam ka duh chang ni ah pawh sual Satan a hneh loin sual Satan hneh lo bawk hian ka nun ka hun ka hmang leh thin. Khawvelah te lal ruihhlo bawiah te tangin a lum te pawh ka lum nasa thin a ni ti rawh u. Khangah te pawh khan Lalpa zah ngaih nei ka chungah va lo lang nasa em. Kan fate tet laiin taxi kan nei ve a, rangva mual atangin zan ka haw hun ka hawng hi ka hre reng reng lo mai khawiah nge ka motor hi pawh hi ka dah hi ka hre tawh lo a ni. Zing ka hawng ka tho chu kan nu bulah khawiah nge ka motor ka dah ka ti ka hria a ni. A khalh tui ni ni zanah khawngaih dah ka hre hlei nem a ti mai sia. Kan zawng chu sawtah A mual leh B mual in zin a bulah seat ah ten zu fun hi ka lo la dah nuai mai a uaimen min man lo te kha ka va van mai ka ngaihtuah thin a. Khawng te kha ka hun lo hman tawh dan thin a ni. Rangva mual atang ka hawng chho te kha Kham ko sangah te khan thawng lian ta ni ila, Lalpa chhandamna chang lo hian thaw lehna nia char no lo zet hian ka tho ve dawn a ni tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Chungte nih vang chuan ka hun kal ta te ka ngaihtuah thin a, khawvel thil a ka tlanna zawng zawngah te, Lalpa duh lo zawng te a ka nun ka hun ka lo hmanna tawhna zawng zawng thinah te, khangah te khan Lalpa thungrutna fel tak dawng lova ti boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna lo ni tih hi ka nunah hian a van chiang bik e. Chungte nih vang chuan ka phak ang tawkin ka dam a nih chuan Aizawlah ka awm a nih chuan inkhawm hi ka thulh ngai lo vang tih te hi keimah hian ka in challenge a. Tin ram hla taka ka kal pawn ka lang hram hram a hah pawh hi ka hah thin. Helaia inkhawm zan nang hman hram tur hian school scoot tiin hah em em in ram hla tak pawh hi ka lang hram hram thin a ni. A chhan chu Lalpa'n Lalpa zah ngaihna ka chungah nasa takin lo lang tawh thin te, Lalpa malsawmna ka chunga lo thleng thin te hi amah fak leh chawimawi hi ka bat a ni tih hi keimah hian ka thupui tawp mai a ni. Chung tur chuan unaute u, i hun kal tawhah, i hun lo hman tawh zawng zawngah khan Lalpa pawh i lo sawi thei e, Lalpa duh loh zawng pawh i lo ti thei e, amaherawh chu kan tun hun zel hi ni, kan tun hun zel hi kan chhandamna chu ni. Chu ti mi ni avang chuan Lalpa chanchin tha rawngbawl hna hna thawhna kawngah a hunah te hun loah te Lalpa chanchin tha rawngbawl hna thawka a thu puanga theih tawp a kumin chhungah Lalpa rawngbawl turin Kohhran hote kan insawm a ni. A thu thianghlim kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. En rawh chhung zingah lo kal emi sual tan a thi hnu kha tih kha kan ho ang e.